Zanina Pathian thuchah kan ngaihthlak tur chu hun hnuhnung bung 16 na a ni a. Tichuan hmeichhia leh dragon chungchang kha bung 12 na chang khat atanga chang kua ah kan lo zir tawh a. Helai thu hi pawimawh em em mai a chhan chu Daniel-a hapta 70 na I kum sarih hun chhunga thil thleng tur inziakna lai a ni a, chutah chuan Bible hian fiah takin thil lo thleng turte min hrilh a. A tir kum thum leh chanve chhunga thil thleng tur min hrilh a kha kan zir zo tawh a. Tichuan tunah hian i a bak kum thum leh chanve chhunga thil lo thleng tur hi kan zir chho leh dawn a, chang khat te tein kan zir chho leh dawn a ni. Thupuan bung 12 Chang sawmna. Tin, vanah chuan aw ring takin, Tunah chuan kan Pathian chhandamna leh thiltihtheihna leh ram chu a lo thleng ta, a Krista thuneihna nen. Umm, khami chin thlenga kha kan chai phawt anga, tichuanin kan kal chho dawn nia. Chang sarihna kan lo zir tawh ang khanin vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh Lalpa van tirhkohte chuanin Dragon leh a tirhkohte chu an bei a. Tichuanin Dragon leh a tirhkohte pawh chuanin Mikaela leh Lalpa van tirhkohte chu an do let ve a, nimahselain an hneh ta lo a, Tichuanin paihthlak an lo ni ta a ni tih kan hmu a, rulpui tar Diabola Satan an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paihthla ta a ti a ni. Vawinia hian kan hriat tura chu Setana chung thu hi Lalpa hian a thuah hian a lo ziak fel kil kel tawh a, i a ngem le tih hi awm ve lo va, thleng ngei ngei tur a ni tawp mai ni. Daniel-a bung sarih kan chhiar chuanin chang 20 chho kha lo chhiar ta ula chutah chuanin hun te tih danglam a tum tur thu te min hrilh a ni. Hmelma pa Setana hianin a chung thu Pathian thua rel fel vek tawh hi tawn a hreh lutuk hi tih danglam tum hianin a phe sek dawn a ni tih hi Daniel-a hian min hrilh a. Pathian hei ina tuna kan zir mek hun a ruat a te pawh hi tih danglam tum hianin theih tawp a chhuah dawn a, nimahselangin a hlawhtlin loh dan tura hi Bible vekin min hrilh a ni. Tichuan, Dragon chu i Mikaela leh Lalpa Vantirhkoh Lal Isua Krista mi thianghlim lawr tura rawn kal hunah he thil hi thleng dawn a ni kan tih tawh kha. A rawn kal hunah hian A hma hruai turin Mikaela leh Lalpa vantirhkoh ten a hma an hruai anga, tichuanin Setana leh a tirhkoh van hnihna leh van hnihna awmte leh van khatna awmte chu i leiah khanin an paih thla dawn a ni. Umm, paih thla rawng rawng tawh dawn a ni. Chulaiah chuanin tlemte kan sawifiah duh chu van khatna, van hnihna, van thumna tih kha eng emaw awmzia le in lo tih takin van khatna, van thumna tih hi Korinth hawn hnihna bung 12 ah khan tirhkoh Paula'n fiah takin a sawi a, chu van thumnaah chuan Paradis a hmuh thu a sawi bawk a ni. Chang hnihna leh chang lina kha lo en ta ula. Tichuan van thumna a awm a nih chuan van khatna a awm tur a ni, van hnihna a awm tur a ni. Eng nge chung chu? Van khatna chu Genesis bung khat kan chhiar chuanin boruak a tia kha a ni ta a, chu chu vana tui leh Leia tui thentu boruak zau taka kha van tiin Lalpan a vua anih kha. Chu chu van khatna a ni a. Van hnihna chu i nilina siam arsi te, khing galaxy kan tih te, universe kan tih te, i khing khi i planet leh arsi tam tak awmna hmuna khi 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 van hnihna chu a ni a. Van thumna chu Korinth hawn hnihna bung 12 kan hmu angin Pathian chenna a ni a, vanram khawpui, van khawpui kan tih hi a ni a, chutah chuan paradis pawh a awm a ni. Tichuan, i Lalpa a lo kal hunah hianin van thumna atangin van hnihna kha rawn hrut thla dawn a, chutah chuanin Lalpa vantirhkohte chuan a hma an hruai dawn a, chutah chuanin hmelma pa Setana pawh chuanin theih tawpin a bei let ang a ni, mahse langin a hneh dawn lo a ni, a hneh dawn lo a ni, Lalpa chu fak in awm rawh se, a chhan chu hnehin a awm tawh a, Lali chuan Kraws a hneh tawh a, tichuanin leiah paihthlak a ni dawn a ni. Chuta tang chuan kan chhunzawm ang. Tin, vanah chuan u ring takin, aw, khawiah maw? Vanah bawk a ni, leiah a ni lova, he aw hi vanah aw ring takin. Hei hi eng nge a pawimawh em em na kan tih chuanin, Lali Isua ina a thuken ber chu Mathai bung li chang 70 ah kan hmu a. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e, a ti a ni tiraw. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e. Pathian Lalram he khawvela a lo thlen hun a hnaih tawh zia kha Lal Isuan tah khan a sawi a. Tin, Lal Isua kawng sialtu Baptistu Johana pawh khan chu thu vek chu a keng a. Tichuanin, Mathai bung thum te kan chhiar chuanin Baptistu Johana thu ken ber kan hmu a, ani pawhin I sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e, a ti bawk a nih kha tiraw. Tichuanin enge chumi awmzia chu kan tih chuanin Pathianin mihringte hnenah hian simna hun, simna chance a pe a, chu chu khawngaihna hun kan ti bawk thin a ni. Tichuan helaiah hian kan hriat angin thuhretu pahnih chungchang a kan sawi tak ang khanin he kum sarih sakawlh rorelna inchan tawh chinah chuanin a tir kum thum leh chanve chhung hi chuan khawvelah ringtute hi awm mah ila chanchin tha hi a duh duhin kan hrilh thei dawn tawh lo va, hrilh tur bik kha an awm a, chu chu thuhretu pahnih te an ni tih thupuan mungsawm pakhat kan zir chum tum khanin kan sawi fiah tawh a. Chung thuhretu pahnih te chuan Juda ho hnenah chauh kum thum leh chanve chhung hian rawng enge chanchin tha an hrilh dawn a ni. Tichuan chung Juda a tir kum thum leh chanve chhunga lo harh chhuak mek te leh Zentel lo piang thar tawh te leh a hma aw Juda te pawh aniang chu lo piang thar tawh te Lal Isua nghet taka vuantu te chu i lawr turin Lal Isua Krista hi a rawn kal dawn ta a ni. Chang sawmna chuan tin vanah chuan u ring takin enge a tih? Tunah chuan kan Pathian chhandamna a ti a ni. Helaiah hian chhandamna chungchang hi thuthlung tharina min zirtir dana hi fiah taka kan tarlan loh chuanin engtinge Pathian chhandamna lo thleng a tih enge awmzia in lo ti a ni maitheiin rilruah chuanin nimahselangin Hebrai bungkua chang 28 kan en chuanin a vawikhatnaah chuan Lal Isua Krista chu mi tam takte sual tlan turin a rawn kal a. A vawi hnihna erawh chuanin i a chhandamna ngaitute hnenah sual tel lovin a inlar tawh dawn a ti a ni. Tichuan, Johana lehkha thawn pakhatna bung thum kan chhiar chuanin chang khatah khanin Pathianin min hmangaih nei va nasa em, Pathian fate min vuah ta khi a ti chho va. Tichuanin engtinge kan la awm dawn tih erawh a la lang rih lo a ti a. I a lo amah lo lan hunah chuan chu chu Lal Isua Krista mi thianghlim lawr tur a rawn kal hun a sawi na a ni a. A a awm pangai ang takin maw Pathian a nihna angin kan hmu dawn si a, a ti a ni. Tichuanin keini pawh amang takin kan awm dawn a ni tih kha a rawn sawi chho ta a ni. Chuvangin helaiah hianin Lal Isua Krista ina min chhandamna hi thuthlung tharah hian chanchin tha Johana ziak kan chhiar chuanin tu pawh amah ring chuan chatuana nunna nei tawh a ti a, chu chu piantharna sawina a ni a, thlarau chhandamna sawina a ni a. Tichuanin i Korinth thawn khatna bung khat chang sawmpariatah chuan Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a nia, keini chhandam mek, chhandam mek te tan chuan Pathian thil tih theihna a ni, a ti a ni. Chuan nitin a Kraws pu mi zui rawh se tih leh chhandam mek tia kha la kawp ta ila, nitin kan mihring hlui hian Pathian duh loh dawh zawnga khawsa tur hianin min thlem reng a, kan mit chana te, kan tisa chana te, damchhung ropuina lem te hian Pathian do tur hian keimahni ah hian dona hi i indona hi rawn chawk chhuak a. Nimahsela in rawmbung riat chang 13 a kan hmuh ang khan taksa thil tih te thlarau a intihlum thin chuan in nung ang a ti ang khanin chu chu miin a tihlum zel chuanin chatuan nun kawng chhandamna kawng a zo a ni. Tichuan chutianga rinawm taka thih thlenga rinawm chuan tuna kan chhiar mek tak kan kan Pathian chhandamna a lo thleng a tia kha a chan tur chu a ni ta a ni. Helai Thesalonika thawn khat bungli chang 16 atanga chang 18 kan zir in kan hmu bawk a ni. Lal Isua Krista mi thianghlim lawr tur rawn kal hunah chuan Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen a ti a, van atangin lo chhuk ang tichuan keini Krista aw Krista muhil tawh te chuan tho hmasa ang a, tin keini nungdam a lo awm te chu van boruakah chhum zingah te khian a hnenah lak chhovin lak chhovin mi thianghlim lawr tih kha khat atanga lak a ni kan tih tawh kha tichuan lak chhovin kan awm dawn a ni. Chu chu chhandamna famkim ringtutena kan chan hun tur a ni. Chuvangin a nia I engatinge Setana hian mi thianghlim lawr chungchang hi heti em em a paihthlak a tum nat kan tih chuan thil dang a ni lova, a huphurh ber a ni a, he hun hi. Chhandamna famkim tlansa tena kan chan hun tur a ni tih a hriat chian em avangin mi thianghlim lawr hi Kohhran hnuhnung Krista lo kal dawn hnaih a Kohhran ding hian i kan rin lohna tur leh chu beiseina ropui lutuk kan neih taksa tlanna ngei a chu he taksa ngei hi Lalpan thi tawh tawih tawh pawh ni sela a kaihthawh tur hun a nih avang khan thlarau chhandamna mai ni lovin rilru siam tharna mai ni lovin taksa ngei pawh Lalpan a famkim a min la chhandamna tur hun a nih avang hianin he mi thianghlim lawr hi sawi bo phet tumin theih tawp hi chhuah mek a ni tih kha Kristian ten in lo hre dawn nia. Tichuan kan Pathian chhandamna chu he hunah hian a lo thleng ang pakhatna tlansa ten Thlarau rilru leh taksa chhandamna changin, tho leh taksa Krista taksa ang chu puiin, Korin thawn khatna bung 15, chang 52 thla a sawi angin, he tawih thei hian tawih thei lohna sin tawh dawn a ni. He thi thei hian thih thei lohna sin tawh dawn a. Tichuanin, zahthlak taka tu ni mahsela, ropuiin kaihthawih an awm dawn a ti a ni. Chu tho leh taksa chu kan la chan hun Hei a hi a la thleng dawn a mi thianghlim lawr, Krista mi thianghlim lawr tur rawn kal hunah hian chu chu ringtuten a famkimin kan chang dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A dawt leh a sawi chu leh thil tih theihna a ti a ni. He hun hi Pathian thil tih theihna nasa tak tarlan a awm hun a ni a. I Mathai bung 24 Kan zir tawhah khanin kan hmu a, chang 24 atanga chang 31 thleng kan en chuanin i vanah mihring fapa chhinchhiahna chu lang ang a, mihring fapa chu i thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen a ti tlat mai a ni. Chuvangin Lal Isua Krista mi thianghlim lawr tur a rawn kal hian a lo kal hmasak ang khan tlawm di dein A, hetah Bethlehem bawng inah a piang ve ni maw? tih pawh mi tam zawk chuan an hre lo va, mi tlem te Pathian ina a inpuan duhna te chauh lo chuanin Lal Isua Krista a lo kal hmasak tum kha chuanin a lo kal a ni tih pawh an hre lo a nih kha tero. Mahse lo kal leh hun erawh chu chutiang a ni tawh dawn lo va, thil tih theihna nasa tak nen Pathian a nihna angin, chungnung ber a nihna angin, Pathian thua a nihna angin a rawn inlan tawh dawn a ni. He hun hi amah nghaktute, a tana rinawmte, a tana thlarau rilru leh taksa puma sawisel bo a humhim a, humhim tlata Lalpa ṭihna sual kalsan a, thlarau thianghlim hruai a awm mek nula fingte tan chuanin lawmna ni a nih rual rualin nula fing lo, nula a panga te ang tan kha chuanin hun rapthlak tak a ni ve thung dawn a ni. Leh ram chu a lo thleng ta ti a ni. Chuvangin vanram chu hnai tawh e, vanram chu hnai tawh e tia i Baptistu Johana leh Lal Isua Krista ten an lo aupui a kha he hun mi thianghlim lo tura Lal Isua Krista rawn kal hunah hian Pathian Lalram a lo thleng dawn a ni. Tin, helaiah hian kan sawi fia reh duh chu ram chu a ti a, a dah mai a, amaherawh chu Greek tawngah chuan Basileia a ni a, Basileia chu lalram a ni a, kingdom a ni sap tawngah chuan. Kan Lal Isua Krista hi lal a ni tih hi Bible hian min hrilh cham chi a, Lalte lal a ni a, roreltute roreltu a ni a. Thupuan bung 19 kan zir hunah phei chuanin i crown a ngah zia te a lal zia hi a bik takin kha bungah khan tarlanin a awm dawn a ni. Tichuan a lal ram a lo thleng dawn a ni. Eng engmaw thleng pakhatna chhandamna ama chhandamna ngaitute leh a tana thih thleng a rinawmte tan chhandamna famkim a rawn tleng anga an taksa tawih tawh chu kaihthawh sak anga nungdamawmte pawh Tho leh taksa Lalpan a pe dawn a ni. Pahnihnaah chuan a thil tih theihna ropui tak ringtu leh ringlotu pawn an hmu dawn a ni. Sheol a amah khengbettu tla tawh te thlarau pawhin hei hi chu an hmu dawn a ni. A dawt lehah chuan Pathian Lalram a lo thleng dawn a ni he hunah hian. A va ropui dawn teh lul em tiraw Pathian Lalram chu khawvelah hian a lo thleng dawn a, a Krista thuneihna nen a ti a ni. Lal Isua Krista thuneihna nen hetah hian hnehna famkim Lal Isua Kristan a chang tawh a, tah chuanin hmelma pa rap bet turin a rawn chhuk tawh a, tichuanin hmelma pa chan lam kan en ve thung ang, Setana min tibuai em em tu hetah Eden huan atang tawhin tiro min thlem a, tichuanin. I tih loh loh tur min tih nge tihna kawngah min bum a. Tichuanin chutiang chuan kawng hrang hranga ringtute dodaltu, tibuaitu, thlemtu a chu engtin an tih ve dawn le? Kan unaute hektu, kan Pathian hma chhuna zana hek thintu chu an paih thla ta si a. A ti a ni. Van ropui dawn em? Kan unaute tih chu kan ringtupuite hektu tih chu Setana tih hi hektu tih awmzia chu a ni. Chuan helaiah hianin ha sat nge hektu tih a kha aw hektu kha Satan ni lovin Diabolos emaw Diabola tia Mizo tawngin a kan Mizo tawng kan dah kha a ni a. Kan unaute hektu Diabola tih awmzia chu hektu tihna a ni. I enge a hekna? Ringtute ngei pawh hian a chang chuan thil tihsual chang te kan nei ve thin tiraw. Chutah chuan hmelma pa Setana hmanhnathawh ropui ber leh lian ber leh pawimawh ber pakhat chu kan Pathian hma min han hek hi ni. Tichuanin Lal Isua Krista zirtir 12 te ngei pawh kha hmelma pa Setana chuan buh thlei a thlei a dil thu te Lal Isua'n Petera a hrilh thu te kan hmu a, chanchin tha lawk a ziak kan chhiar chuan Nimahselangin i din leh hunah chuan i unaute ti chak ang che tia a tluk tur thu pawh kha Lal Isua'n a hrilh lawk vek a ni. Tichuan kan unaute hektu chutianga kan ringtupuite hek rengtu Setana Diabola chu kan Pathian hmaa chhuna zana Hek thintu chuan paih thla ta si a. Helaiah hianin hektu a nihna lan chian em emna chu Zopa bung khat leh bung hnih ah khan a ni a. Tichuanin Zopa chu vang awm lovin em mi chibai buk che? Vang awm lovin em mi i rawng a bawl? Aw, i a neih zawng zawng khu laksak la, i hmai chhanah sawi chhe mai ang che, te a ti a. Tin, a Ha aiah ha a han ti leh a, miin a taksa himna tur atan chuan a neih zawng zawng a fate pawh a chan phal vek ang chu a ti a, tichuanin i ama taksa ngei khawih kha Lalpa hnenah dil a, Lalpan chu pawh chu phal zel a ni mahsela na nunna chu i la tur a ni lo a ni tiin Lalpan a hrilh a, tichuanin hmelma pa Setana chuan chutiang chuan i Zopa Pathian pawhin a a chhuan em em a kha i khawih nek turin maw a hek a nih kha. Chu hekna chu Pathian hmaah hianin a chho reng thin a ni mahselangin he hunah hi chuanin chu min hek thintu, kan Pathian hmaa min hek zut zut thintu kha paih thlak a ni tawh dawn a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin ringtute u, kan ringtupuite hek turin kan lei hi Setana hman hawh tir loh hi a pawimawh lutuk tih hi zaninah hian i hre thar leh ang u. Hmelma pa hna hi thawh sak suh. I ringtupui kha hek zut zut suh. I ringtupui that lohna kha sawi zut zut suh. A that lohna leh famkim lohna i hmu nih chuan amah zilh hau la, hmangaih takin tawngtai sak la, chhan chhuak zawk ta che. Engatinge hektu leh sawichhetu leh reltu-ah i ṭan ṭhin? Tichuan chang sawm pakhatna tuten nge hnehna chang dawn? Nimahsela Beramno thisen avang leh an hriattirna thu avangin ani chu an hneh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engvangin maw an hneh? Tuten maw hneh? Hei hi ringtute sawina a ni. Mi thianghlim khawvel a awmte chuina a ni. A chhan chu kan hriat tura chu a tir kum thum leh chanve chhung khan hmelma pa Setana hianin a hmanrua sakual kal tlang khanin Kristian a khawih theih theih kha chu nasa takin a sawi sa dawn a. Thupuan bung 13 kan chhiar chuanin mi thianghlimte do leh hneh phal a ni ang a ti a, a chet hun chhung a pawh sawi a thla 42 a ti a. A tir kum thum leh chanve chhung hianin ringtute hi khawvelah kan la awm dawn a, tichuan Setana hmanrua sakawlh chuan nasa takin ringtute min bei dawn a ni. Nimahselangin tuten nge chutianga Beihna tawhna karah chuan hnehna chang nawn kan tih chuan Beramno thisen, Lal Isua Krista thisen a tlan te, chhan chu thupuan bung 13 kan chhiar chuan tute nge buma awm tur te, Beramno nunna bua hming ziak lo te zawng zawng chuanin chu sakawlh hmasa zawk chu Pathian chibai bukin chibai an buk dawn a ni. Chuvangin Beramno thisen a hual kan nih hi van pawimawh teh lul em. Tun hun hnuhnungah hian Lal Isua Krista thisen thil tih theihna chhawrtu ringtu kan nih hi pawimawh em em a. Tin an hriattirna thu tih lai hi sawi fiah leh ta ila, witness a tihna a ni hei hi. Chu chu An ka nge Lal Isua Krista ṭantute a tihna a ni. Ngawi renga ṭantu an ni lo heng hi. Lal Isua Krista kha a ri ngeiin, an ka aṭanga thu chhuak ngeiin Lal Isua Krista kha ringlotute hmaa ṭantute a sawina a ni. Chuvangin, Lal Isua Krista thisen avangin Setana tirhkoh leh Setana chuan ngam a, tin, an an ka Lal Isua Krista an ṭan tlat avangin, ka Lalpa a ni tih an ṭan tlat avangin i enge hnehna an chang dawn bawk a ni. Tin, a tawp bera hnehna changtu turte sawi hi pawimawh khawp mai. Ani chuan hneh a ni, thih ngam khawpin an nunna an ngai nei bawk a ti a ni. Enge awmzia? Lal Isua Krista phatsan ai chuan thi an thlang zawk tihna a ni. Martar rilru an phu a nih chu. Zaninah hian he zawhna hi ringtu ten inzawt teh ang u. A nuam chin a Lalpa rawngbawlte a hnung zui te hi chu nuam a ni tiraw. Mite fak hlawh tawk leka rawngbawlte, chhungte fak hlawh tawk leka rawngbawlte, kohhrana a tlatlum tawk leka rawngbawlte hi chu a nuam a ni tiraw. Nimahsela in Lal Isua Krista thlarau-ina thutak zawng zawng min hruai lu tum a, mahni ralna kawng leh Lalpa lalna kawng zawh tak tak tute nunah hi chuanin harsatna hi kil tin atang hian a lo kal thin a, chung hunah chuanin i Lalpa hianin min fiah bawk thin a ni. Lal Isua Krista tan hian kan rinawm zo dawn em? Lal Isua Krista tan hian kan tuar chhuak dawn em? Lo nau duh tak teu, tawrhna pumpelh zawng zirtirna hi Pathian thu ni lo tih hi zaninah hian i hre thar leh ang u. Tunah pawh Afghanistan-ah chuan kan ringtupuite hi an inawmna Taliban hoin an chhinchhiah vek a, US sipaite ina thil tam tak an hnutchhiah zingah chuanin an mi rawih te ngei address te an awmna in te khang zawng zawng kha ziakna khawl te kha an hnutchhiah a. Chung chu tunah hian Taliban kutah chuan a tla lut ta a. Tichuan Taliban ho chuanin chung hmang chuanin tunah hian Kristian te awmna an in address awmna te chhungkaw member engzat nge an ni tih te thlengin an chhui vek a, kan rawn kal dawn an ti hmiah mai a ni. Kristian engzah nge tunah hianin an kah hlum tawh ang? Engzah nge an lu an chhawk sak tawh ang? Ka unau teu kan hre lo a ni. Nimahsela eng thih ngam khawpin kan nunna hi kan ngainep dawn em? Hei hi chu bul tanna chauh a ni. He sakawlh rorelna rawn thlen hunah hi chuanin khawvel pum huapin a ni tawh dawn a ni. Chuvangin aw vante leh a chhung awmte u lawm rawh u. Enge? Engvangin nge vante leh a chhung awmte chu lawm tura tih kan tih chuanin mi thianghlim lawra i lawra awm te chan erawh chu a va han tha dawn em he hunah hian. Chuvangin ania he Bible study pawh hi kan neih. Ka unau duh tak te u, mi thianghlim lawr tura Lal Isua Krista lo kal hunah hian i inbuatsaih hman dawn lo. Chumi hma ngei chuan i nun hi i buatsaih a ngai a ni. I nun a tla tur sual bet tlat kha paih ve rawh le. Sual bet tlat kha paih ve rawh le. Sual dovin thisen chhuak khawpin i la tang lo tiin Hebrai bung 12 chuan min fui a ni tiraw? Zaninah hian sual dovin thisen chhuak khawpin i tang ve tawh em le? I tisa chakna puitlin tur hian remchang i insiam leh thin em? I tisa chakna chawk tho dawn a ni tih hre reng chung hian i en loh tur tur a kha i en thin em? I ngaihthlak loh tur i ngaitha thin em? I sawi loh tur i sawi thin em? I kawm loh tur i kawm thin em? Ka unaute u, khawvel bawlhhlawh kai lova Lalpa tana kan inserh thianghlim a hun ta tak zet mai. A chhan chu maw, he mi thianghlim lawr a tel te hi chu Amen Hallelujah Aw vante leh chhungawmte u, lawm rawh u a ti tlat mai ni. Chuvangin mi thianghlim lawra tel te, lawra awm te chu lawm rawh u a ti a ni. Engvangin maw? Hmelma pa Setana tihnat phak lovin, khawih phak lovin, tih duhdah phak lovin, Pa hnenah Thesalonika thawnkhat bung ni chang 18 a ziak ang khanin, chutichuan Lalpa hnenah chatuanin kan awm tawh ang a ti ang khan, Lalpa ang chhungah van thumna chuanin tumahna kut ata min lak nge min chhuh theih tawh lo turin Lalpa hnenah kan awm kumkhua tawh dawn a ni. Chuvangin vana awmte chu lawm turin a ti a ni. A dawt leh chiah. Lei leh tuifinriat chunga pik e, ti ve leh thung. Lei kan chenna lei hi khawvel hi a ni a, leh tuifinriat chung a pik e a ti a ni. Chuvangin he khawvela mihring awm zawng zawng te hnutchhia awm te, mi thianghlim lawr a inpeih ve hman lo te, lawr a awm ve hman lo te chunga pik. Engvangin? Diabola chu hun tlem te chauh a nei tih a inhriat avanga thin ur em em a inhnen a lo chhuk tak avangin a tih ka hria. Chuven he kum thum leh chanve chawhnu lampang ah hi chuanin hmelma pa Setana hianin a hun a tawi tawh zia hriat chian avangin i khawvela ringtu la awm te, khawvela Juda ho la awm te hi a haw em em lawn a theih tawpin i sawisak tumin a bei dawn a ni. Tin, a saisa bawk dawn a ni. A chhan chu thupuan bung 20 changli te kan chhiar chuan i an sal emaw an kut ding lama chhinchhiahna lak duh lo avanga martar te thlarau a hmuh thu kha Zohana khan fiah takin a sawi tlat. Tin, chungte chu an la martar dawn a ni tih hriain Lalpan chhinchhiahna pangan an phelh tum khan engtin a tih? Maicham hnuaia martar tawhte thlarau chuanin, Lalpa, kan thisen phuba hi engtikah nge in lak dawn, i lak dawn an ti a. Tah chuan Lalpa chuanin, In unau, nangmahni ang bawka la thi turte chu nghak ro ti a ni. Chuvangin heng i martar turte hi Lalpan nghak turin a hrilh a, phuba a la dawn lo ti lova, i nghak rih rawh u a ti a ni. Tichuan helaiah hianin khawvela hnutchhia awmte, mi thianghlim lawra lawra awm ve ta lo, ringtute chung chu a va han pik dawn em? Ka unau i rin aiin a rapthlak dawn a ni aw he hun hi. He hunah hian hmelma pa Setana hian hun tlem te a nei tawh avangin he leiah hianin A sapa tal tawh dawn a ni. Sakei bak nei a ei theih tur zawng a phi ruai a tih let eng emaw zat khanin a phi tawh dawn a. Chutah chuanin ringtu khawvela hnutchhia awm ta te, mi thianghlim lawr a tel ve hman ta lo te, a sawisak dan tur te, a nghaisak dan tur te a rapthlak em em dawn a ni, chang 13 na. Tin, dragon chuan chu chu Setana sawina a ni, Leia paihthlak a ni tih a inhriat fe leh, umm, leiah paihthlak a ni tawh. Aw, van hnihna pawh khanin a duh duhin a kal thei tawh lo, leiah paihthlak a ni tawh a ni. Fapa hringtu hmeichhia chu ti duh dah ta a. Bung 12 chang khat Chang hnih, chang thum thla, chang khat leh chang hnih bik takin kan chhiar a, kan zir ho tum khanin hmeichhia chu Israel hnam 12 sawina a ni kan tih tawh kha. Tichuan fapa hringtu hmeichhia chu a ti duh dah ta a tih hian khawvela Juda ho la awm te hi nasa takin a ti duh dah dawn a ni. Estheri bu kan chhiar chuanin Juda ho kha I Setana chuan Hamana kal tlangin suat vek a tum thu kan hmu tawh a. Nimahsela Lalpan mak takin Estheri kal tlangin a veng him a nih kha. Tichuan, i chu Setana ina Juda ho a huatna chu a la reh reng reng lo va, Hitler hun lai khanin Juda Si Juda sing nuai makta duai ruk a suat a nih kha tiraw. Chungah chuan naupang te an tel a ni. Chuvangin makta duai ruk chu tam tak a ni, paruk leh bial paruk a nih chu. Chung ang zat chu Indopui pahnihna hun chhung khanin Hitler-a khanin a suat a. Mahse lain Hitler-a phena che hmelma pa Setana hi kan hmelhriat thiam A va pawimawh teh lul em tiraw? Juda ho huatna hian a la khat a, tun thleng pawhin Iran chuan i nuclear ralthuam engvai nge siam chhuah tum reng? Israel i khawvel map atangin nuai bo kan tum an ti hmiah, thup pawn tum lo an thil tum hi. Chuan Israel pawhin an siam hmain an facility zawng zawng, nuclear bomb an siamna hmun zawng zawng hi kan bomb darh ve vek ang an ti a, chutiang chuan an invo khar khar a, tunah hianin i Hezbollah te i hetah Lebanon ah te awmhmun nghet taka khuarin Israel bei tur hianin rocket a a nuai nuaih fe hi Israel lam tin reng hian tunah hian an dah a ni tih kha i kan hriat a tul bawk a ni. Chutiang chuanin Hmelma pa Setana hianin Juda te hi Pathian hnam thlan an nih avang hian suat tum hianin vawi engemaw zat a lo bei tawh a, tin he hunah pawh hianin mi thianghlim lawr zawh hianin nasa takin hei a bei leh dawn a ni. Fapa hringtu hmeichhia chu ti duh dah ta a, Juda ho ah a tuan dawn a ni. Tichuan thlalera a hmunah chuan A thlawh luh theih nan hmeichhia chu mupui lian tak thla khing hnih an pe a, chutah chuan rulpui hmuh phak lovah hun khat leh hun te leh hun chanve chhung zawng an chawm ang a ti a ni. Chuvangin i a tirah pawh kan sawi tawh a chang ruknaah khanin thlalera Pathian hmun buatsaihah chuan a ti a chu chu Zoram thar a nih thu te kan sawi tawh bawk a, mahse hei hi tuna mi hi chu Pathianin a hmun dang a buatsaih sak a ni ve thung dawn a. Hmelma pa Setana Juda ho awm zawng zawng, khawvel awm zawng zawng suat chimih vek tum hian a bei dawn a ni tih hi Lalpan a hre lawk vek a, chungte thuhrukna tur atan chuanin Pathianin hmun a buatsaih a, chutah chuanin enge Mupui ang thla pek a ni ang awmzia chu enge tlanchhiat theihna turin Pathianin a tanpui dawn a ni. Juda ho hi mak em em mai chu Pathian hianin mak tak hianin a pui thin a. Kum sangkhat sakua sawmsarih chho vela Yom Kippur indona pawh khanin an inring lo reng reng a Suria hoin an bei thut a, an kut ni pawimawh ber Yom Kippur an tihah chuanin an bei thut a ni. I engmah ti a thiang dawn lo a, chu ni chuan ser a ni tih kha an hre vek a, chuvangin an bei thut a Musul eng nge Musulman ram ho khanin. Mahse mak takin khami tum pawh khanin US President kal tlangin Pathianin mak takin a pui a, tichuanin chhan chhuahin an lo awm leh a nih kha. Chutiang chuanin Pathian khawngaihna hi Juda ho hian an lo chang thin a, a kut chak takin Lalpa hian a chhanhim thin. Psalm 121 na in en chuanin, Israel ho vengtu chu muthluin a muhil hek lo ang, a ti tawp mai ni. Chuan Lal Isua hianin a mite, a mi Israel te hi a veng reng a, a muthlu lo va, a mutthluk san lo va, a chhanhim dawn a ni he hunah pawh hian. Awle englo, enge lo thleng tur leh le? Tin, rulpui chuan tuia a len bo tir theih nan hmeichhe hnungah chuan lui ang mai hian a ka ta tui a pik chhuak a, an ti a ni. Chuvangin he hunah hian kan hriat tura chu hmelma pa Setana pawh hian a thil tih theihna zawng zawng hi a hmang chhuak tawh dawn a, Pathianin a phal dawn tlat mai a ni. Chu chu a ka atangin tui satliah mai pawh ni lovin lui tui ang mai a tam kha a rawn pik chhuak dawn a ni. Fim a siam theih chu ni selangin a mak viau ang tiraw? Amaherawh chu fim a ni dawn lo a, hei hi a taka thil thleng tur a ni a, a rawn pik chhuak dawn a. Juda ho tlan chhe mek chu i enge chu a ka atanga tui pik hmang chuanin lem zawh tui lian a tih hlum a kha tum dawn a ni. Umm. Chuvangin Exodus te pawh min ti hre chhuak a ni tero. Khatah khanin i Pathianin tuipui sen kha bang angin a tih din sak a, Juda ho chuanin an kan a, nimahselangin Pharaoh sipai ten kan an tum ve erawh kha chuanin Lalpan i a chim tir ta a nih kha. Chutiang chiah chuan hmelma pa Setana hianin tui hmangin Pathian mite hi beih a tum ve dawn a, mahse thil mak tak a lo thleng leh dawn. Chang sawmparukna nimahselangin Nimahsela, lingin hmeichhia chu a tanpui a, lei chuan a ka a ang a, dragon-in a ka ata a pik chhuah lui chu a lem zo ta a ti. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi tu ta nge? Psalm 46 kan chhiar chuan Lalpa ta a ni. Chuvangin lei pawh hian Pathian thu a awi a, lei Pathianin a tih kak theih zia chu Numbers lehkhabu kan chhiar tum khan chiang takin kan hmu a, chutah chuanin i a kana te hoin Mosia thuneihna kha an rawn do dal a tiraw? Tichuanin Pathianin i ti tih tunge Lalpa hriak thih chu tunah kan hre meng tiin Mosia chuan thu a sawi a. Tah chuanin lei chu a kak ta a, Akana leh a ruala helho zawng zawng kha i a nung chungin lei kak chuan a lem zo ta a ni. Enge khami awmzia kha? Hrem hmunah direct in aw taksa pawh thi hmasa lovin taksa rilru leh thlarau kha i chu hrem hmunah chuan direct in anmahni mai pawh ni lovin an enge a khata hel zawng zawng te kha lei chuan i a kak a, a lem zo ta vek a ni. Chutiang chiah chuan he hunah hian Pathianin lei hi tikak tawn a, tin hei hi i enge kawng danga sawifiah chi ni lova a ngial ang ngana thil thleng tur sawiin a ni tih kha ka sawi duh a ni. A ka in dragon chuanin tui tak tak a rawn pik chhuak ang a, ih Juda ho tlan chhe mek chu tui let hmanga tihhlum vek a tum dawn a, mahse langin leiin a tanpui ang a, lei chu a kak ang a. Tichuan lei chuan tui dragon ina a ka atang anmahni tihhlumna tur atana pik chu a lem zo vek dawn a ni. Umm. Lei chuan a ka ang a, dragon in a ka ta a pik chhuah lui chu a lem zo ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin a mite hi mak takin hetah hian a chhandam dawn a ni. Tichuan chang 70na tawp ber kan thleng ta. Tichuan dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thlah la awm tih lai tak hi ka sawi fiah duh a. A thlah la awm a tih awmzia chu Kristian te hi Judeo-Christian enge tradition te an ti thin a, a chhan chu hetah thuthlung hlui lam kan en chuanin Juda ho kal tlang zel a ti khanin kal chho kha a ni a, Krista lo piang tur te zawl nei te, thuthlung hlui zawng zawng te, Lal Isua Krista chungchang an lo sawi zawng zawng te kha i Juda ho sawi vek a ni ta, Pathianin Juda ho kha hmang a, tichuanin Kohhran a lo piang ta, Juda leh Zentel chu Kohhranah chuanin kan lo tel ve ve ta a. Tah chuanin a thlah te tih awmzia chu i hmeichhia chu kan sawi tak ang khan Israel a ni, a thlah te chu Lal Isua Krista pawmtu te, ringtu te an ni. Tichuanin Lal Isua Krista ringtu khawvela la chamba mi thianghlim lawr a tel ve hman ta si lo. Pawimawh khawp mai helai hi, mi thianghlim lawr a tel ve hman loh hi i pawi dawn khawp mai tiraw. a chhan kan zir zel dawn a ni. A thlah la awm Pathian thupek te zawma Isua hriattirna thu pawm te chu do turin a kal ta tih. Chuan Juda ho a khawih hlawhtling lo a ni tih a hriat khan Setana chuanin Kristian lawr hmaia awm te kha nasa takin a bei ang a, a suat ve thung dawn a nih chu. Chungte chu a suat dan tur te pawh Lalpan mite a hmuh tir thin a, mahse chu inlarna ramah chuan kan lut lo ang a, Pathian thu chin kan sawi dawn a. Tah chuan thupuan mung 20 chang liah chuanin sakawlh chhinchhiahna an kut ding lam emaw an chalah emaw lak duh loh avanga thi te thlarau ka hmu bawk a, a tih te zingah khanin chungte chu an tel a ni. Chuvangin Helaiah hianin i mi thianghlim lawra tel ve si lo te Setana ina a hmaisak dan tura kha kan hmu a, chutah chuanin chungte chu la bang te kha nasa takin a bei dawn a ni. Chuvangin ka unau, inpeih rawh. Mi thianghlim lawra tel ve ngei turin inpeih rawh. Ni e, chumi hma pawh chuan Lalpan a chawlh tir che nih chuanin i Lalpa thu thu a ni. Nimahselangin he chhuan ngei hian he mi thianghlim lawr hi i kan nan hman tawh hi a rinawm tlat mai a, khawvel kalphung kan en hian chuvangin kan inpeih hun tawh a. Mi thianghlim lawra i tel lo a nih chuanin tuna kan zir tak rapthlak tak tak te kha i la hmu dawn a ni. Chuvangin, chung chu pumpelh tlaka ruat kan nih theihna turin Lalpana thu kan sawi tak te, kan zir tak te kan za ta mal min sawm sak rawh se.